zo hanale kathon pakhatna nunna thu atirata umkha kan bengin kan riat kha kan mitin kan mukha kan enrenga kan kuta kan dap kha chumi chanchin chumi nunna chu alo langta a kan lo mu a kan riat tir boka chu chatuan nunna pa ne na kan nen lo lang chu kan ril cheu ani hi chumi kan mu le kan riat ta chu in ne na kan ril ve cheu ani hi nang ni poin min pol ve theinan ke ni min pol na chu pa le afapa Isu Krista pol na ani to reng sia ti chuan kan lo ma fam kim theinan heng thu te kan zia ani hi pathian chu eng ani tin thu cha ane na ta kan riata in ne na kan ril chhon tur cheu chu hei hi ani pathian chu eng ania ama chuan thim reng a om lo thim a om si in ama kapol kan ti chuan dot kan soi ani thu tak po chu kan zom lo ama ero chu enga a om angin ke ni po enga om kan ni chuan kan in pol tlanga tin afapa Isua thisenin kan sual zong min tlen fai sak thin ani sual ka nei lo kan ti chuan mani le mani kan in buma thu tak chu ke mani a om lo ani kan sual te thu pa kan choi chuan kan sual te ngai dam tur le kan fel lo na zong tleng fai turin ama chu arin omin a fel ani thil ka ti sual lo kan ti chuan ama chu do theya kan siama a thu po ke mani a om lo ani kanau te u thil in ti sual lo nan heng thu hi in ne na ka zia ani hi tin tu po in thil ati sual chuan pa ne na min soi pui tu Isu Krista mi fel chu kan ne ye ani chu kan sual te thu pa choi na ani ke mani sual chau ni lovin khovel zong sual thu pa choi na po ani tin athu pek te pom kan ni chuan chumi a chuan ama kan ria ti kan in ria athu pek te pom si lova ama ka ria ti tu chu mi do thei ani thu tak ama a om lo tu po athu pom mero chu ama chuan pathian a hmangai na a fam kim tak set to ani ama kan om ti he mi a hian kan in ria ani ama kan om reng thin ti tu chu ama om ang bok khan a om ve tur ani du tak te u thu pek thar zong in ne na ka han ziak lova thu pek lui atirata in nei kha ka ziak zok ani chu thu pek lui chu in thu riat to nu kha ani nima sela thu pek thar ziak kani bok ang chu ama a le nang mania alang ani thim chu abo mek awang le eng tak chu tuna alo en tak awang hian mani unau hosia enga ka om ti tu chu tun thleng po in thima ala om reng ani mani unau mangai tu chu enga chuan a om renga ama chuan thluk na reng a om lo mani unau hotu ero chu thima a oma thima afak bok ani thimin amit ati del to awangin akal na po a hrethin lo naw te u ama ming awanga in sual te ngai dam ani ta ka wangin in ne na ka zia ka ni hi pa te u ama atirata reng chu in riat awangin in ne na ka zia ka ni hi rol thar te u misual chu in ngam tak awangin in ne na ka zia ka ni hi naw te u pa chu in riat awangin in ne na ka zia ka ni kha pa te u ama
atirata omrenga chu inria da wangin innena kasia kani kha rol thar te u in chaka pathian thu nangmania omrenga in suwal chu in ngam ta ka wangin innena kasia kani kha khovel hi mangai su ula khovel thil om te po hi mangai hek su mi tu poin khovel hi a mangai chuan pa mangai na ama a om lo khovel thil om zong ti chak na te mit chak na te dam chung ro puina lem te hi pa chuak ani lova khovel chuak ani zok si a khovel hi a chak na chopin a boral me kani pathian du zong ti tu ero chu kumkwa in a om rengang naw te u hun nung ber chu anita e krista do dal tu alo kalang ti in riat ang khan tuna po krista do dal tu tam tak an lo chuak ta chu wang chuan hun nung ber anita ti kan ria e an ni chu kan jinga tangin an chuaka ni ma sela keima ni mitak an ni love keima ni mitak ni sela kan hena an om ve zel tur ani si a ni ma sela an za in keima ni mitak an ni lo fek ti alan fia the nan min chua san ta ani mi thiang lima hena ta riak thina in donga chu in za in ria e thu tak chu in riat lo awangin kaziak ani lo in riat awang le thu taka dot engma a chuak ngai lo awangin kaziak zo kani isua chu krista ani ti oi lo tu alia mado thei tunge om krista do dal tu pa le fa pa oi lo tu hi ani tu po fa pa oi lo chuan pa po apom chuang lo fa pa oi tu ero chuan pa po apom ani nang ni zongin atirata in ria da kha nang mania om ti reng ro chu mi atirata in ria da chu nang mania om reng chuan nang ni po fa pa a le pa chuan in om rengang tin hei hi ani ama nge in thil min tiam kha chatua nanun na hi chung nang mani roi bo tum tu thu chu in hne na kazia kani nang ni zong ama hne na ta riak thina in mu kha nang mania a om renga tu ma zirtir in ngai lo ve ama riak thina chuan thil zong thu a zirtir bok zok cheu awang le dik tak ani a dot po ani lo awangin chu mi chuan a zirtir cheu ang khan ama a om reng ro chu ti chuan naw te u ama a om reng ro ti chuan ama chu a lo in lar ma sela a lo kalin ama a zak lovin huai takin kan om theiang ama chu mi felani ti in riat chuan mi tu po felna ti chu ama hrin ani ti in ria e ngai te u pa in min mangai na chu avana sa em pathian fa te min wo ta khi chu tiang chu kan ni reng e he mi awang hian khovelin min hrelo ani ama chu an riat lo awangin du tak te u tuna hian pathian fa te kan nia engtin nge kan la don ti ero chu ala lang ri ve ama alo in lar chuan ama angin kan don ti zong kan ria ama chu a pa ngai ang takin kan mudon si a tu po ama chunga chumi be se na chu nei apiangin ama athiang hlim angin a in thiang hlim thin tu po thil ti sual apiang in dan po abo che thin sual hi dan bo chian na ani si a ama chu sual te labo turin alo lang to ti in ria e ama chuan sual eng ma a om si lova tu po ama a om reng chuan thil ati sual lo
tu po til ti sual chuan ama chu a hmulawa hriat po a hra hek lo naw te tu ma bumin om su fel na ti tu chu a felani ama a fel lang bukin thil ti sual tu chu diabola atanga chuak ani diabola chuan atira ta thil ati sual si a pathian fa palo lan chan ber chu diabola na thote ati boral theinan ani tu po pathian hrin chuan pathian chi ama a reng awangin thil ati sual thin lo pathian hrin ani awangin thil ati sual thei hek lo hemia hian pathian fate le diabola fate a hriat ani tu po fel na ti lo chu pathian atanga chuak ani lo a u naw mangai lo po chu pathian atanga chuak ani hek lo hei hi atirata thu cha in hriat kha ani si a kan in mangai ton theu turani ti hi kaina misual lakami mani u naw that tu ang khan omlovin engwangin nge atha tak le ama thil ti te asuala a u naw thil ti te a felawangin u naw te khovelin an huat cheu chuan mak ti su u naw te kan mangai awangin thina ata kan chuaka nunna a kan lu to ti kan hria e tu po mangai na nei lo apiang thina a ala reng ani tu po a u naw huwa chu tual that ani tual that tu ma chatuan tual that tu ma chatuan anun na pai reng an lo ti in rasi a hemia hian mangai na chu enge ani kan hria ama chuan kan tan anun na pek tak awangin keini po in u naw ti tan kan dun na kan pe ve turani nima sela tu po in khovel sum nein a u naw tla chamin mu sela ani chu leina chi su sela pathian mangai na chu ama eng tin nge a omang naw te thu chawin I mangai suang u khai lei chawin I mangai hek suang u thil ti le ti tak zetin ni zok ro se chumia chuan thu takami kan ni ti kan in hria anga kan ril ru in thiam lo min chantir na konga chuan ama mit mu nge ya kan ril ru kan thlem dai bokang pathian chu kan ril ru ain aro pui zoka engkim a resi a du tak te kan ril ru in thiam lo min chantir lo chuan pathian laka kan huai ani ti chuan athu pek te kan zuma amit mua thillom kan ti thin awangin kan di la piang ane na ta kan hu zel thin ani tin athu pek chu hei hi ani afapa Isua Krista ming ring ila aman thu min pek angin in mangai ton bok ila athu pek te zom chu ama a renga ama po chu ama a reng bok ani tin hemia hian ama chu keima nia a reng ti kan hria tharau min peka hian du tak te tharau na zong ring su ama ero chu tharau te chu pathian lakami anni nge ni lo fiara thu hril tu der tam tak khovela an lo chua to awa chua ta awangin hemia hian pathian tharau chu in hria ang tharau engpo Isua Krista ti sa a alo chang ti tran chu pathian lakami ani tharau engpo Isua tran lo chu pathian lakami ani love chu Krista do dal tu tharau local tur in hria da kha ani e tuna po khovela to reng ani naw te pathian ne na ta in nia chung chu in ngam to e nang ma nia oma chu khovela oma ai chuan aro pui zo ko wangin anni chu khovela mi annia chu wangin khovela mi angin an tong
ko velin an thu angai thri na ni ke ni chu pathian la ka mi kan ni a pathian hretu chuan kan thu angai thri na pathian la ka mi ni lo chuan kan thu angai thrin lo chunga chuan tharau dik tak le tharau dik lo kan hria ani du tak te u I in mangai ton thau u mangai na hi pathian la ka chuak ani sia mitin mangai na nei apiang pathian hrin an ni to a pathian an hre-boka mangai na nei lo chuan pathian a hre lo pathian chu mangai na ani sia hemi a hian pathian mangai na kan chunga alo lang ta ama awanga kan nun theina turin pathianin a fapa nei chhun khovela aron tira hian hemi a hian mangai na a keima nin pathian kan mangai kati ani lawa ama in min mangaya kan suale tupa choya ni turin choina ni turin a fapa aron tir kati ani zoke du tak te u pathianin chutika phomin mangai chuan keini po kanin mangai ton theu tur ani tu man englai ma in pathian an hmungai lo kan in mangai ton chuan pathian keima nia reng anga a mangai na po keima nia a fam kim bokang ama a kan reng ti le ama chu keima nia reng ti hemia hian kan hria a tharau min pek to awang hian tin pa in fapa chu khovel chandam tua turin aron tir ti kan hmu to a kan hriat tir ani tupo Isua hi pathian fapa ani tia tan apiang chu ama chuan pathian renga ani po chu pathiana reng bok ani pathianin keima nia mangai na anei chu kan hria kan ring bok ani pathian chu mangai na ani mangai na a reng chu pathiana renga pathian po ama reng ani hemia hian kan chunga mangai na afam kim to rorel nia laulawa kan theya hian ama anga khovela hian kan awangin mangai na chuan launa reng a lo mangai na fam kimin launa a chuak zok thin ani launa a chuan hremna a sia alau tu chu mangai na ala fam kim lo ani ama in min mangai masak awangin kan mangai ani mi in pathian ka mangai e ti in auna hosi sela ama chu do thei ani aunau a hmu to renga ma mangai lo awangin pathian a hmu ngai lo chu engtin nge mangai theiang ama ne na ta hemi thupe khi kan nei tu po in pathian a mangai chuan aunau a mangai bok turani ti hi tu po Isua hi Krista ani ti ring chu pathian hrin ani tu po a hring tu mangai chuan a hrina po a mangai thrin hemi a hian pathian fate kan mangai ti kan hria pathian kan mangaya kan athupek te kan zum hian pathian kan mangai na chu hei hi ani athupek te kan zum hi athupek te chu akhir si lova pathian hrin to pot chuan khovel angam zel sia hei hi ani khovel ni a ngam chu kan rin na hi Isua hi pathian fapa ani ti ring tu chau lo chuan tu in nge khovel ngam thin le hemi hi ani tuile thisena local chu Isua Krista hi tui chawa nilovin tuya le thisena ani zoke hriat tir tu chu tharau hi ani tharau chu thutak ani awangin hriat tir tu chu pathum an tharau le tui le thisen te chu chung pathum chu an in thurual ani mihring hriat tir na ama kan pom chuan pathian hriat tir na chu aro pui zok sia
Pathian hriat tir na chu hei hi ani ka fapa chanchin ka hriat tir to ti hi Pathian faparing tu chu mania hriat na anei ani Pathian ring lo tu chuan ama chu dothaya a in siam ani Pathian nin a fapa chanchin a hriat tir a rin lo awangin hriat tir na chu hei hi ani Pathian in chatuan a nun na min pe a chu minun na chu a fapa a omani fapa nei tu chuan nun na chu anei Pathian fapa nei lo tu chuan nun na chu anei lo chatuan a nun na in nei ti in hriat theinan nang ni Pathian fapa hming ring tu te nena heng thu hi ka ziak ani hei hi ama chunga kan huai na chu ani engpo adu zong anga kan dil chuan anin min ngai thlak sak thin hi ti chuan engpo kan dil apiang min ngai thlak sak ti kan hriat chuan a hnena kan thil dil chu kan hmuto ti kan hria ani tu po in aunau thi na khop ni lo sual ti in hmusela a dil sak anga ti chuan Pathianin a dil tu hnena chuan thi na khop ni lo sual ti tu te tan chuan nun na a peang thi na khop sual a oma chu tiang lama chuan a dil sak tur ka ti ani lo ve fel lo na zong hi sual ani thi na khop ni lo sual po a bok ani tu po Pathian hrin chuan thil ati sual lo ti kan hria Pathian hrin a khan ama chu a hum renga mi sual chuan to po a tok thei lo reng ani tin Pathian lakami kan ni le khovel pumhlum hi mi sual thu in om ti kan hria tin Pathian fapa chu a lo kala mi dik tak chu hreturin hriat theina min pe ti kan hre boka tin keini a fapa Isua Krista a kan om hian mi dik taka chuan kan omani ani chu Pathian dik tak ania chatuan nun po ani naute u milem laka in thiar filim ro